he ku va hi amak khop mai hei te haneng lo la han sei ver lo hei ha hei helai a hian kung khatin akal ta ni chuan kung khata kal hi ti hian a jiding hi kal chhota a kung pui jiding hi chuan helama hianin hei pali a peng theia chuan he mi thangah hianin pali bawk a penga panga penga hi hei pakhat hi thia ma se a peng pakhat a peng thumna hi a peng le hei ti hian jing hin ti hian a kal le ni chuan he mi jing ni a kal ma a ron tuam tu hi a hna hi a ka wa hi hei ti hian a phir kak le ta ni hei amak khop maya chu wangin ku waching tu te hian in lo hriat ve nan ka ron pos ani dona dang dai ve hrim hrim ani